Thil Makle La Om Episode 2 Tha Camera Lak Fute Parukna Garage a Tha Parking Garage Zawle Re Rui Mai Hi Chu Enge Mokong Takhian a La Om Ve Reu Mai Japan Rama Parking Garage Pakata Po Hian Thomak Tak Tak Mai Chenui Ri War Le Phun Ser Ri Te An Thin An Ome He Building Chief Security Guard Chuan Security Camera in Thil Mak Tak Mai Alak Fu Chu a Mutatlat Mai Alanda na chuan mei cheruang am samdum le korvar fol han ni om tak chu hnung to zonga kal ni om tak hian alanga mihring pa ngai chu ani hmel lo enge ivedan le pangana Disneyland thla Disneyland hi hrelo kan omin arin omlo he hmun nuam tak le mi te tlo tak maya po hian thil mak chu a thleng ve thau mai zan khat chu Disneyland a an security camera chuan thil mak tak mai hi ala fu a Alanda na chuan mihring ruang am ni om tak ani a konga ron kal zelin gate in khar chu hongmi loin aron lut langa camera pakhat mai lak fu ni loin angle hrang atangin camera pali lain ala fu ani hetianga mi te tlo tak mai hmuna po hianin soineu neu chu alo om ve thau mai palina school huya thla school hui rauh san to building ruak pakhata chuan abul hnaya cheng mi petlei rol thian ho chu he school ah hian an lut a achong chung bera room pakhat an lut a camera an han keng kwal vel chu thla ni om tak mihring ruang am ang deuh hi an la fu a azir chiang tu te chuan he thla hian lu a nei lo ni in an soi he thil thlen atanga mi sari vel aliam hian he mi te thian ho hi an thu ha chola chute an thu tha chol lai chuan an hma bangkila chuan mi pakhat drop om jet mai hi alo lang thut ani ome an tlat chet na lama stepa te lumin an zinga pakhat pe chu a in hliam nual ni in an soi Pathum na Stanley Palace a thla Stanley Palace hi England a building hrang na sa te zinga soitil ve thin ani a hei wang hian mi te tlo po a hlo pha hle ni in an soi paranormal lam chui tu team pakhat chuan zan khat hi an lu chila achung boruak chu adangin kepen thom ni om tak te le phun research ri te hriat tur tam hle ni in an soi helai hmuna thla an hmu dan tlang pui chu 70s century hun lai vela thom no in bel an in bel thin anga in thuam hmeichhia le mipa hi an hmu thin ani ome step vela te le gallery vela te hian hmeichhe naupang hi akal ri thlap thina kalkual vel pa hian azaira dat thin ani ome azai thiam hle ni in a hmutu le a hretu te chuan an soi ani paranormal lam chui tu te zinga mi an robert nei le joan mei te chu in hnuai lama hian an pahnih in
na sipai panhi thil ton mak he thil hi Russia rama thleng ani a amun chi hi tarlan ani lo ani sipai pakhat chuan kongka bul maya phone a bia a chuti lai chuan mi pakhat ron chuakin a ron ding fel ve chi atia chuan alo ding masa chu abula tuitling atang chuan thil eng emaw tak khian a ron bei chiam maya pakhat jok po chuan pui atuma ma se a hlau chuan atlan chiat santa ani ti chuan a ke hnuk tu om ni om tak khian camera lak phak lo na china chuan a tol phei ta daya second rei lo te a chuan thachak tak main a ron vor phei ni om tak mai hian chak zet mai hian a ron kang phei dor maya kongka atang chuan tu emaw ron chuakin hei hi he thil ti tua ngai hi ani mi then khat ngai dana chuan doi thiam pitar nia ngai an oma ramhoi pitar tia soite po an om bok then khat ero chuan thlarau ataka ron inlar ani ti te po an om ani ka video te min lo thir saka wangin ichunga kaloma video dang hmunom tak tak kan na thlir le zel tura ngai la khongain min lo subscribe ve nge don ania